Kartawp khan Manipur-ah inkahna a chhuak leh nasa hle a, nuna chan pawh an awm nual. An Chief Minister chuan Kuki helte chetna tiin a sawi a. Mahse, Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF, chuan hel an inrawlh loh thu an sawi ve thung. Thupuia kan luh tak tak hmain I lirthei chei duh ni chuan MNB car accessories hi pan an man hla khawp mai. Sun control, ceramic coating, floor leather lining, seat cover bucket fitting, roof wrapping, woofer leh speaker te an fit sak thei che a. Fitting charge an free leh nghal. Car chei mawina chi hrang hrang an nei a, an bungrua te hi hmun dang aiin an ti tlawm vek bawk. An kut hnu leh an bungraw quality te han bel chiang ve teh le. An awmna chu Bawngkawn Brigade Road, Salom Biakin thlang lawk, kawng chhak lamah a ni a. Motor chei duh si, pan remchang lo tan pick and drop an ti thei bawk e. Phone number tarlanah hian biak pawh theih reng an ni e. Inkahna hi tlang leh phai inrina a thleng nasa hle a. Sero chhevel, Kakching leh Chandel District inrina bawr velah a nei a. Hmun khat maiah inkahna hi a chhuak lo. Internet an nei mumal lo nen hriat kim a harsa hle a, media te report danin Suknu, Kangvai, Kangchup, Sangolmang, Nungawipawkpi, Khurkhul leh KYPI ah te an inkap a ni. Zohnahthlak te atanga thudawn danin inkahna hi Pathianni tlai dar li vel a chhuak a, Meitei te chu State Police Commando te venhimna hnuaiah an rawn thawk chhuak a, tlangmite chenna langching an hal a. Hei hi Zohnahthlak te chuan an chhang let ve nghal a, Meitei Private School building an hal a, chumi hnuah chuan inkahna a chhuak zui ta a ni. Meitei firfiak pawl te hi Police Commando te thlazarna hnuaiah an thawk chhuak a, Inkahna hian police te hian tlangmi pathum an kap hlum a, mi pakuain hliam an tuar bawk. Nuna chan zinga pahnih chu Churachandpur District Hospital-ah dan ni a, pakhat erawh inkahna a nasa tem avangin a ruang an senghawi lawk thei lo. Inkahna hian Meitei lamah hraw deuh deuh an inrawlh tia chiang hle. Khawveng him tur volunteer ten ulh bun leh ramvah silai te an ken laiin anni erawh chuan sniper leh puak thei thil an hmang thung a. Inkahna hmun dang suknu atang phei chuan mi eng emaw zat an ral tlan tawh a, in pawh an hal nual tawh. Tlangmi te hian a chhan letna atan Sero Meitei khua hi an hal ve leh thung a ni. Ralthuam an inneih that hleih em avang hian Zohnahthlak te hi dinhmun derthawng takah an awm hman a. Tun tum hi inkahna a chhuah thar leh hnua Zohnahthlak nunna chan an tam ber tum a la ni hial awm e. Churachandpur District Hospital in a chhinchhiah danin hliam te hi puak thei thilin a per avanga hliam pahnih an awm a, silai kahna avanga hliam pakhat leh a dang te an ni a. Meitei firfiak te hian Zohnahthlak te chenna khaw pariat, Langching, Suknu, Zauveng, Khawdang, Gawthawl, H Gamnawn, Khulim leh Munojang te an hal a. Hei bakah hian Inrini zan khan Meitei misual thenkhat ten Kangchupa school an hal bawk a, Tuikun, Chingkhung leh Singda Bazar chhe vel Kangpokpi District ah te in an hal bawk a. Hemi tum hi chuan nunna chan an awm hriat a ni lo thung. Kangpokpi District ah hian Inrini zan khan inkana chhuak bawk a, Sekmai khaw chhe vel a ni. A langa pawl satliah, mahse chhungrilah chuan kal filawr tih theih tur Meitei pawl, Arambai Tengol, Meitei Lipun leh dangte chuan Churachandpur District-a tlang mite chenna an bei a. Hetah pawh hian Police Commando te chuan puak thei thil an hmang leh a. Zohnahthlak leh Meitei lamah hian thi leh hliam an awm nual nia report a ni. Meitei te an rawn chet hmasakna a ni angin Zohnahthlak volunteer te hian an chhang let ve leh a, darkar chanve chhung vel an inkap leh bawk a ni. Vawiin lamah hmun thenkhatah inkahna hi a thleng leh nia sawi a ni a, Meitei khua Chingmang velah nia tarlan a ni. Hetiang boruak sosang tak karah hian Union Home Minister Amit Shah chuan Churachandpur a tlawh dawn em tih a chiang tawh lo niin thudawnna chuan a sawi a. Zohnahthlak te hian Churachandpur hi rawn tlawhin thil awm dan hi mit ngeiin rawn hmu ve se an duh a, beisei takin an lo thlir a. Mahse, a tlawh ngei dawn em tih a chiang ta rih lo. Tunkar tawp buaina chhuakah hian thil awm dan thlirin Meitei lamin chet an tho hmasa a, Kuki lamin an chhang let a, ralthuam an inneih that hleih hle a. Hei bakah hian Army Chief awm lai ngeiin darkar 48 chhung khan Police leh sipai hmunpui Imphal chhe velah silai 10,000 chuang ruk chhuah a ni leh tawh bawk niin report thenkhatin a tarlang a, mahse hei hi finfiah lo a la ni. Chu bakah chuan inkana thleng hi Chief Minister in a sawi duh dan a dang leh ta daih. Manipur Chief Minister N Biren Singh-a chuan Security Force ten venhimna kaihhnawih a chet an thawn a, firfiak mi 40 an kap hlum tawh a. Heng firfiak te hian ralthuam tha tak tak nen mi nawlpui an rum thaih a ti a. Tuna buaina hi hnam leh hnam inkar buaina ni lovin Kuki helte leh venhimna hnathawktute inkar buaina zawk a ni, a ti. Chief Minister thusawi hi Kuki lamin an helh hle. ITLF chuan thuchhuah an siam ve nghal a. An tarlan danin Manipur sorkar hian Manipur-a police leh sipai chakna hmangin Hnam inthenfaina chu May ni thum atangin a kalpui mek a, a tuartu chu tlang mi khaw hrang hranga cheng te an ni. An chena in hal a nih bakah pawisawi lo mi tam takin nunna an chan tawh a, chet thaw zingah hian Manipur phairuama cheng te pawh an tel tih hriat niin heng mite hian Manipur Police uniform an inbel a, nasa takin tlang mite lakah hian an che mek a ni. Tun buaina hian Kuki hel sorkar nena inremna neite chu an kem theuhah an la awm a, an khaw humhim tumtu volunteer te an ni. An silai ken pawh hi sapelna atana hman thin te a nei a, tam pawh tam lem lo. Heng tualchher silai bakah licence nei silai eng emaw zat chu sipaiin an khawmsak tawh a. Invena tur nei lovin Manipur sorkar tanpui mi tawrawt tak tak te kutah an thi mek a ni, an ti a. Hnam inthenfai tumna a kal mek bakah hian sipaite chuan tlangmite chenna khuaah silai dapin beihpui an thlak a. Lehlamah 7MR, lehlamah 7MR, True IRB, Manipur Police Training College leh 9MR te hmunpui atangin silai ruk chhuah a ni leh thung a. Tlang mi an khawveng him tura inpe te tawrhna nasat dan atang hian ralthuam tha tak tak hmanga bei a ni tih a chiang hle an ti a. Inkahna chhuakah hian Manipur sorkar an dem thu sawi bawkin Central sorkar leh Central hnuaia sipai te inrawlh a, an khua te venhimna tha zawk pe turin an ngen a. Manipur-ah hian President's Rule puangin Chief Minister chu bang turin an phut bawk a ni. Chief Minister thusawi atang hian Kuki hel firfiak anga puante hi an khawveng him tura in volunteer te an ni a. Sorkarin police chakna hmangin dimna nei miah lovin a do ta a. Manipur-ah hian boruak a ralmuan thei nan Venhimna hnathawk sipai 10,000 chuang awm mah se, chung mite chuan venhimna an kalpui hlei thei meuh lo a ni. An duty karah meitei fir fiak te an che a, chu chu tlang mite chuan an chhang let a. Mahse hel pawl fir fiak anga chhuah a ni leh ta hlauh. Tlang mite tamna hian an chena in chhuahsana ramhnuaiah te, khaw dangah te inhumhimna zawnga ral tlan pawh an pung chho zel a, hnam leh hnam inkar a ni lo chu han ti mah se, inkahna hmuna thil thlen dan enin hnam insuatna zawk a ni e tih hi Zohnahthlak te ngaihdan a ni. Vawiin khan Zohnahthlak hnam hrang hrang hmeichhia te chuan Manipur-a hnam inrawtna thleng mek duh loh lantirna atan hian New Delhi-ah punkhawm an huaihawt nghe nghe. He buaina hian hnam leh hnam an inthen hrang nasa ta viau bawk a. Media ten interview an nei tuma sawi chhuah pakhat chu Chief Minister hian a mla tlangmi chu a pui duh miah lo a. An chena in hi inhnaih te a ni a, Chief Minister hnenah hian puihna a dil thin a, mahse pui duh chuang lo nia sawi a ni. Bjp mi leh sa pawh ni se, tlangmi tan hian Imphal chhungril chu a him tawh lo hle tih te sawi chhuah a ni bawk a. Hnam leh hnam inkar a ni lo tih hi chu chhuan lam a tling ta lem lo niin a lang. Hei vang hian tlangmite chuan a chinfelna chu inrelbawlna hrang a ni an ti a. Hei hi Union Home Minister hnena thlen an tum ngei ni pawhin a lang a. Report in a tarlan dan chuan tun buainaah hian a lo berah tlangmi chenna in hi Manipur pumah Sangli chuang hal a ni tawh a. Nunna chan pawh mi za an kai tawh. Meitei lam hian nunna chan zat hi an sawi that duh lo vangin a chiang lo a. Kartawp inkana hian thi pawh an awm ve nual nia tarlan a ni. Buaina hian sipai in hal lam nuam ti em em pawh an lo awm ve bawk a nih hmel e. New Chekawna kar hmasa a buaina chhuakah khan sipai mi leh sa pali te chu in hal avangin man an lo ni tawh a, an hna atanga chawlhtir lai lawk an ni. May ni 26 zanah khan a ni a. Mi pali zinga pathum te hi RAF mi leh sa an ni a, bawng sadawr chu beiin an lo hal a. Sipai thawmhnaw ha lovin civil thuamin an inthuam thung a, mipuiin an hriat chhuah hnuah thuneitute hnenah an pe a. Haryana leh Uttar Pradesh lam mite an ni. Pakhat chu Meitei mi Imphal-a cheng a ni ve thung a. An pali hian an hna atanga chawlhtir lai lawk an ni.